Kisa hmasaber le awmchun le niri Govt Serchhip Collegeah 3D Dental Lab hi PM Devine Scheme atanga hmuh ania NERIST atanga Technician Training chhuak ten enkawl tunlai thiamna technology khawl changkang tak manga thuam ania amamo tute mamo dana zirzelin halem design shang siam chin ani baka Govt Serchhip College zirlai tele school zirlai te baka sarkar department chen khaten skill development lama masonzel nan an mangchangkai hle bok ani Dental Laboratory Govt Serchhip College si October ni kha sang ni somni pali kha Chief Minister zom tak Pu Lalduhoma'n lo honga he thidin the lab hi PM Devine Scheme noya NEC through in Govt Serchhip College sa hian in set up ania he lab hi medical da tur khi nia amai ro chu khi damdo in district hospital khi sak me kan wangin Govt Serchhip College sa hian engum chen chu kan la kol dona he lep alo lo thin theina tur hian mala tu tam takan oma ama sain Govt Serchhip College hian thei to palo chua NERIST te training te ngaya chu ta po chuat faculty te ke ngi po ka zukala kar khat ai tamma te he software te equipment hang handle dan te kan zuk zira chumi nuwa chuan he le phi setup alo nita ani hele pa hian ha chi sang kan siam theya chung zinga chuan khe kan hriat lar deuh chu crown ti te veneer ti te denture full denture hei hani cheto ang ti po hi thak mek theya aman atlom boka sarkar re tangin kan kala tuna hian mitam takin anon mangtangkaya abigin Serchhip district committee chuan an tangkai pui hle a ti hian helai le pa hian kan siama chu kan siam zo hi dentist sa han kalpui kita civil hospital an niin fitting zong te atul chuan scaling te pon lo ti saka chuan chumi zo a chuan helai le pa hian a thei to pin kan lo siam sak thin ani khang zong kha helai kan kalpui dan tlang pui chu ani hi scanner nia chuan zia chu kan ha siam tur ho kha kan scan photangai ni zia chuan hi ha kan ha siam tur hi kan scan anga di hian etia kan ha chunga kan zu khol don tian kan ho lunga hian ha khan ha chia ha tha zong kha tian alak wal tam fe kan ni hian chuan chumi chu kan achung len hoi kha kan tianga chuan ain sere mem ti kha kan serem tir thlapanga an ha kha chuan heti kan la le ve kang achung len hoi zong kha uluk theng bering an langa chuan chumi nuwa hemi kan lak to nu hi sota exocate mi kha kan la chuak tan hem print turin tiang kan la ni platform a khan chuan hi printer platform kan ti meta ta hian kan file te he sensitive lu tukta direct in ni mu chuan hi akhang hal vek don ni tian an set up ta chuan hemi hi kan print kha kan command nu hi atlathanga chuan heta hian hi regin teng anita hemi tak chu he alak thein ta hi tu na hian aha kan print don chuan hi denture teeth kan tia chuan heta hian hemi hian azuk pethlata ni ama mo tok te khan aron feel ta ta chu hei hian alo enting en yang alo massage kan ti don ngani alo massage ta mo ti khan chuan adu to khuna khan alum tha thuna khan hei platform ai tlathlata atiang zel khan ai print ta tang hian ti zong hen aron pethlata ni chuan a print chu vele khan ta hian kan chum bor ngai ni tan hian hemi tui pa ngai ni lo ta 99% alcohol ani ta ni ma se in chi lo ang chi kha khatien khan ni ta tian kam da a kan thil print chu hetan kan da ta ni chuan minute engzang nge kan duang khan kan start ta chuan ama in ti khan la thale ta tan ain chum ta bor ni na sa tak khan ain chum ta
chuan a in chum zo khan hei minute som hi kan lo ta kan pause le mai hei chuma a in chum bor tan khami kan chum zo khan mo kan la chuak ta ni kan lak chuak nu khan he ta akal dan te hi mo ni deu dia she thiam ngai ta chuan hei aha kha khami kan alcohol kan chum kha hei tui so salu tu khanin kan phu le kan spray le ta fa kan chu tian kan spray vak ta alo fai nuwa khan heta uv kan ti ta ni abul che son hemi achum na no hian hei kan du za degree khan kan set ta ta hian dinan Celsius degree dinan hei som riat Celsius sang khan lo ta ni amin ni zat ko kan du za kan set ta tam ang hei za le hei tam lu tuk ta hei san tuk ta ni chuan chumi chu kan ti zo huna khanin ke hei exoke te ta ni chuan kan thia tur chu hei poimo ta hei software beren ta hemi tel lo chuan engma ati thelo ni chuan hei hi aman po hi to soi po za thak khopania noi fe man ne hei chuan hetan hian kan design to phot ta ni endinan helai hian kan design na hian I aha hi tut numbering om vekta dinan hei hi achung lamania hei noi lamania kan thia the dan tur chuan 1 2 ni lovin I 1 na train kal ta ni kan ha hi hei hi 1 hi ha chung lam hap mai ding lam pang khata tang khan in tran ta chuan atop thleng khan chuan a vei lam pang atang khan I 2 1 in tran ve le ta chuan heta ading la a vei lam pang atang in tran khan a hnuaia khan vei lam pang in tran ve thung ta ni hei a numbering hi tut numbering hi poimo lu tuk ta hei number kan pek sual chuan kan ha siam tur kha a sual vek thei chuan dinan number 18 hi hapui sung lampang to ber ding lampang ani ta ni chuan kha tiang khan henga te po thung riat hi hapui noi lampang to ber an ta ve lampang kan bo kha tiang te khan ta chuan heta azong zonga kan design to nuwa khan print thein hemi hian kan la chuak le pen drive kan la chuak le ta so ta box on kan let pui le ta ni Self sama ala ke hun thermo ya kania chuan hemi 3D dental lab hian technician in ka thok me ka 3D expert in chuan tuna kron enter to hi chu hemi industrial use ania hemi chu dental kan bang lawa ma se thil sang siam nan antinan container te so industrial use ade tuna po hian hei 5G le 3D ho kalkupin drone siam ka tuma chu mi pui te hena po ral thei tur te mo tian donation tur te pon siam kan tuma so hemi hian regent banglawin PLA amang ta chu hetiang fiber ang hinia hei nge thizai kan diang mai hinia ma se hei chu plastic in ta hemi plastic hi roll in om ta chumi roll chu hetiang ron chuka hemi pipe te han chuka hemi heta hian 82 ya khami 82 tang khan nge hei kan du dal angang khan shape khan ron chok ta me tu na po hei drone ka sem me ka drone shape khan ron choka chom mani ha ka student pakhatin iPhone cover ka duwe dia hei hemi iPhone 13 cover turing ka lo siam saka hei tian mo ka tian man thei ngala hei complete ta chuan hei container te mystery hawin nge perek sang da nan ti han tu thina tian tu hai pani che kan lo la print mana pathum pali vel tu khania chuan pathum pali me ba han hemi hian box te nei lenga chumi box a chuan hemi hi lu tanga chuan perek sang da thina khan kati khan order te kan mu ve thina chumi siam nan chuan hemi 3D printer kan pangani